Myanmar ram buaina kal zelah nitin chanchin chhia kan hria a, mi tam tak an lo boral ta reng mai. Ralthuam nei ve lo chu ralthuam kengten an pawng kah fo mai a, mipui thinrim a sosan hle laiin a tuartu zawkah an la tang ta cheu hi rilru a na a, kan lo rum vawng vawng mai. Tih theih kan nei tlem si a, he thu hi ka han chah teh ang che u. Ka unau te hnenah in chanchin tlem kan hria e, he rawh lo hre teh u. Khawvel ram hrang hrang hruaitu te, mi chi hrang hrang te hian in tawrhna hi hria in Burma sipai sorkar hi lo dem ve ngawt mah sela a sawt vak lem lovang. UNO meuh pawh lo tawng mah se eng ruai a ni lovang. A chhan chu Junta ho hi China thlazar hnuaia inlet mek an ni a, mipui hriat loh lamah tanpuina pein an mawng an hiat reng a, tawpin tai an nei dawn lo. Ram dangten in chanchin zat ve pawh kan hre thei tak tak lo va, in tawrh nat zia a kip a kawiin kan hre thei bawk lo. Nangmahniin in hre ber. Tunah chuan in ram hruaitute hian hlauh an nei let tawh a. An tihsual vanga tawrh an hlau tlat tawh. Thihna a thleng tawh a, tawrhna a thleng tawh a. An lu chunga meiling chhek tih inhre chungin thubuai awrh turin rorelna hi an thlah thlam lul lovang. Thu neih loh khi an tan a hlauhawm lutuk tawh. Chuvangin an luhlul rei dawn tih lo hre phawt teh u. Tun tuma zalenna insual chhuak lo anih chuan chhuan hnih zet chu salah intang leh dawn hrim hrim mai a, chutih hunah chuan chakna innei mumal tawh lo vang a, sal nih chu thil pangngai emaw inti ang a, tho leh tur pawhin awm tawh lo vang. Burma mipui tan chuan hmalam hunah beisei a bo tawlh tawlh dawn a ni. Beisei bo te hnena beisei tur lo siamsak lawk theitu chu nangmahni chauh in ni, a hun pawh tun hun hi a ni e. Hun kal ta ah khan ram hrang hrangah hruaitute dik lo avangin civil war a lo awm tawh thin a, chung hunah te chuan rorel tu dik lo ten ralthuam nen han bei thin teh mah se, a tawpah chuan hnehna chu mipui ta a ni leh nge nge thin. Nangni pawh midang ang bawkin a harsa zawnga zalenna insual chhuah a ngai a nih hi. Ralthuam maw? A tul a nih chuan lek ve mai rawh u. Mahni inven hi tih mak maw a ni a, mahni inven chu thiang a ni ngai. Mahni invenna chang hre lo chu mi ang lo an ni zawk. Davida pawh khan Goliatha kha Pathian hmingin a bei a, virvawm a chuh ve tho a ni lawm ni? Mit aiah mit, ha aiah ha kan ti hauh lo. Chempui huma min beitu chu dawh ngawt ai chuan chemte nen tala hmachhawn a finthlak zawk kan ti mai a ni. Tuar rei turin i dam phawt a ngai si a, tlan chhe si lova dam rei tur chuan invenna in mamawh ve ang chu mawle kan ti a ni zawk. Kawktute an lo awm a maw? Zo hnah thlak zinga mi an tel leh nghal a va mak em? Engtin nge in ti ang? Heng mite hi an hah tawhin ka ring hle a, mutthilh tir dan emaw hahchawlh tir dan an awm mai ka ring. Sipai sorkarin a tan hnawk te a kah hlum duh chuan in tana hnawk te chu thenfai a tul ve tho ang chu. Mahni kalna tur kawng pawh thianfai peih lo chu kan inpal thlu nawk nawk a, miten min nuihzat mai zel nia. Chuvangin Kawng sah a ngai nih chuan kan sat mai tur a ni dawn lawm ni? Tual that rawh u kan ti lo. In kawng te thian fai rawh u kan ti mai a ni. Burma ram zalenna hi Burma mi ngeiin in thisen leh thlan tui hmanga in sual chhuah a ngai a. Zalenna chu in inpek chawp emaw a suala in sual chhuah ngei a ngai a ni. Thisen far tin te kha thahrui sing khat tluk an ni a. Vuakna vualte chu tanpuitu sang khat hen a ni. Zam suh u, in hnung dawltu tur tam tak kan awm a, in au thawm khan tanpuitu a ko hnai zel a nia. In zalenna chu India kutah awm lo, Mizoram kutah pawh awm lo, America kutah awm hek lo. Nangmahni kutah chiah awm. Thih leh thih tiin bei ula, zalenna in hmuh hma loh chuan bei zel rawh u.